Lalro PYT official tirtu zongzong ten javan chibele vekule tuntum chu Jujutsu Kaisen episode 5 and 6 ka kan thlir ho le dona subscriber zongzong ten javai chung kan loma chuan la subscribe lo tipo khan min lo subscribe jel turun kan som tak meu chewani chuan pathian in remati chuan he aya video na le tha kan ron la da jel dona nia Episode 4 to blama khan Megami chuan itadori chu pona chuan alo ngak renga chuta anunga tangin Sukuna chu aron omta thut mai itadori chu athirei to ahantia ma se Megami chuan areng thei thlat lo mai chuta Sukuna chuan alung chu aron phorchok ta mya mai Megami yan arin theina na ti ani Sukuna chuan ku zung chu aron phorchuak leya hei hi om lo chuan kanung thei ta thlat lo mai chuan hei hi a thabok han tia Megami chuan itadori taksa chu chua sanvat urin a hanrela ma se adu thlat lo mai Nile ichak zokani chuan he taksa hi ka chuak san dona ni ma se min ne don lo ti ka chiang kho mai chuta Megamian insual puya chauta mia aruk takin Megamian Sukuna chu ahlau rukhop mai achan chu powar chaktak anei wang ane chuta itadori chuan zirtirna pedeu leki ngai ani hi antia chuta insual tumin anin machon taran mai Megamian ne lo ve veu ma se a thian pa channana ati ani chuta anin sual don ta ma se Sukuna chu ane thei thlat lo mai Megami chuan a technique chi ran han bei ve veu ma se ane thei thlo lo chuta le keima ve thingo Sukuna chuan a han tia Megami chuan technique chi ran han bei ve veu ma se itadori chuan alo dan thei zel mai chuta itadori thinrim lu tuk chuan Megami chu bangle indi thlopin adeng ta mya mai Nào pan mấy ni kha boya nang ni teng in min he thei lawang a han tilia Megami chuan insual puya chuan an he thei thlot lo ani chuta aril ru he tumzokin Sukuna chu tisumiki chanchin kha a han rila chuta arul ruan he ngang ni turani kahria lo mi fel tak ani kha chutia Megamian achan chin a han ril zo nu chuan Sukuna pon a khongai ngang ni tur ani dam reng turin di sangnai sang tak a hlan bok
chu vele itadori a oma tangin thi aron chuak ta thut mai sukuna chuan itadori taksa chu chuasanin itadorian ataksa a halu chia chu azoi taria rai mai atuk zinga chuan getor thian ho hi an lo lang hlol mai mission tam tak an nei ani ome getole a ho te hian itadori le gojo te hi dabo an tum ani ome chutia an gobreng la chuan restaurant pakhata an vatleng hlol mai gojo le jiki te po itadori ruang chu an lo ompui renga iziki chuan itadori ruang chu a mu vele ke chuan a thito ka ring antia ma se gozo chuan a ring thei thlo lo mai chuta school doctor Larisan po alo thleng ve chia mai itadori ruang chu operation tura local ani ma se jiki chuan adam le thei chu aring thei thlo lo mai ani ma se gozo chuan lungai lo turin an thile a Larisan chu enfia wat turin a rilngal megami le noborate po school compound a chuan an lo ti meka an thian pani khoreloa om chu an tor puina sakhop mai chutia an ti reng lai chuan yota maki panda te chu Jujutsu high school a chuan ron transfer tum an ni ome ma se kalmasak chu an du thalo mai chuta a mei chezok ti ni om takin maki chu kalmasa turin an tia ma se maki chuan biru lo turle lo chuak wat turin an rilngal ya ta lek panda te po an lo chuak vi tamya mai nobora le migami te chuan thatakin an lo dong songa in biar ra na te an nei zo nu chuan panda chuan Jujutsu team achak thu le battle ran a om awanga ron kal an ni thu in migami te ne na chuan a han thil le a chuta itadoriom le om lo an zot ngal migami le noborate chuan om tin an lo changlet wat restaurant pakhata chuan getor thian hote po an lo lang ve le a chuta getoan Jujutsu high school chanchin a soi ta mya mai chuta zogon he na chuan Jujutsu kaisan hlautur panhi chia a om tuna getoan a bemekhi jogo ani jogo chu
châu phok tumin Jujutsu Kaisen chan chin chu asoi pui le ta jogo chuan gozo chu achona sa takhop mai chu ta keiman khan beyange ti in ma se ifim kuranga yang ge to na han tilea Jujutsu Kaisen a hlau tur pani te chu hemi te hian ni gojo le Itadori ti in jogo an Itadori chan ho alau lo chan chu Spirit Girls anei wang ani Itadori po Sukuna chuan underwala chuan alo ngak reng mai Sukuna chuan katello chuan engma ti su ti in Itadori chu a hril ngal kha thu kher kha Itadorian aningang ni turani Sukuna in ring mai in abei ta mya mai ma se Sukuna chuan alo bum hanzel mai chi chuta Sukuna chuan Itadori chu enga ma angai lo chuta hnuai lama ape thlador me ani kha Sukuna chuan nang le ke hi in then than the kan ni lo ti le Itello chuan engma kan ni lo wa ma se Katello chuan engma in biglo ti in Itadori hne na chuan athuruk jong jong chu asoi ta mya mai ma se Itadori chuan kalbo turin an tilea ma se adu thallo chuta Megami le anloin baidante chuan cars dangte nen anloin baidante po asoi chuak vek ani Sukuna bok chuan in chen thei tur kan ni lo kan in chen vele nangma kha ithima sa zo kang a han tilea Itadori pon thi chu a hlawang ni turani Sukuna chu in rem siam puina relationship anei pui ta mya mai Sukuna le Itadori po relationship thatak anei to taka chuan Sukuna chuan Itadori hne na chuan boina inei vele kuzungkha I ei mya nga chuan keiman karon tan puidon che ani tuma I hlau tur ani lo ti le Sukuna ni Itadorian am thla kha Itadorian angai theingang lo ni turani abeka anek tamya mai ani kha Sukuna chuan enga ma angai lo Itadori chu ama taksa kale turin atita ani Gozo chuan Ichichi hne na chuan Maki Yata Megami Itadori le Pandate a student vek ani dona aril ru chu aloin sual boy na sakhop mai hospital aron nang hol mai Gojo le Ichichi po an lo titi me ka doktoran azo to an tichia chu Itadori chu aron tho chuak phong mai Ichichi chuan mak atingang ni turani aw vak vak mai chuta Gojoan bengcheng no turin a harril lea Gojoan Itadori aron harle le chu alimngang ni turani high five te an ti zo nu chuan doctor hne na chuan lom thu te a harrila Itadori po adam thato khop mai ma se Ichichi chuan Itadori chu adam let le chu a oi thei thlat lo mai Restaurant a chuan mi pa pakhat chuan geto te thian hogop chu alo hre thei thlat mai chuta ko omre ani chuan keipo ka thi ve nge nge yang tin a hlau na sakhop mai getoan gozoi beidon chuan hei hi ti the angem han tia enge ti in alo changlet wat
he hotel hi hal tur ani a han tia zago chuan ka thiam zong takalom ti na changlet wat hotel boyan geto te thian hostel sekhar heran chungin ansar hne na chuan kakalnia osar kakalti in asan chuak tamya adoi je pawang chuan awan nei don thlat mai chuta getoan jogon hne na chuan in chu hal turin thu a han pia chuta a hal tamya mai engma poisak nei heklo le chu hotel ina om zong zong chu an hal hum vek ta ani migamian itadasia thia wangkhan anu hena athi thuin avarila itadasi nu chu alung chetla khop mai Jusu High School aero compound na chuan pandale noborate chu an lo infiam meka noampo an tina sa khop mai engtiam man tur nge engtiang takin nge puar chu chak ti ini tadorian azot nga chuta gozoan practical in course puar a han ti chia chu itadorian man thiam chu achak ta khop mai gozo chuan nang chu sukuna puar in e lo ma han ti chia chu lo min anui ta vak vak mai gozo chuan akut chu ron hnek turin atia ma se ana theitlat lo mai thil re chuak thut nein engtin nge megamian awul kha ko chuak thei ti na zot nga konfi taka ama puar kha a man theiwang ani thi na lo changlet wat compound lama ero pandale noborate po anloi fiame noam an tingang ni turani chuta makian yotan hi na chuan ithiam lo lutu kha molji rotin avom hia mai chuta lo ban chatin gozo chuan itadori ni na chuan movie and tour ape hia mai chuta thil pakhat present in chu te biarani
An principal siam chuak nge ani. Ita dorian athin rak rak awang chuan tete biar chu athin rim ngang ni tur ani. Ita dori chu aron hek tamya mai. Gozoan movie and turan rana and kwalvel lai chuan tete biaran itadori maya anek le tamya mai ani kha chuta amai te hupin anangang ni turani compound lama ero megami chan hote po nuam antingang ni turani Migami chuan achan tani na chuan sakuna le anin beidan zongzong chu asai fiata veka Itadori technique kha chak takani chak tak ti in achan tani na chuan arhil molmol chuta panda chuan keiman kan heyang antia ma se migami chuan it hei lowang special grey tani ti in thu tak deu chuan a han thil le a Jutian beidan zongzong a soifia vekta ka chuan nubora ero bazara an tir thung Gozoan itadori ni na chuan movie kha lo en la kein iziki ka vatla lokang ti in anin hosanta ani Chutia iziki vatla zo tu chuan Van lama tangin zogo chuan aron beita thut mai ti chuan Jujutsu Kaisen episode 5 and 6 chu atop leta ani Video munom tak tak mu chunjom zelin du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te ron khilve thin dona nia clear tu zong zong te in the fine hun mang nuam vek ule